Zaninah hian kan hruaitu in a sawi ang khan kum puan thupui zir hona kan nei dawn a. Kan inkhawmna hruaitu hi Nula Rodinmawii Sawnel, Branch Committee member a ni a. Kan inkhawmna tan turin Tlangval Stephen Lalremruata, Branch Committee member, Bible chhiar kaihruaitu atan Nula Vanlalhlupuii, Branch Committee member a ni ang a. Kan thupui zir ho tur hi Kristian chhungkua a thalaite dinhmun tih a ni ang a, thupui hawngtu atan Tlangval Jerry Vanlalchhuansanga, Branch Committee member a ni ang. November ni ruk inrinni zana kan inkhawm dan tur program kan puang a, hemi zanah hian special program Ramthar Pual inkhawm kan nei dawn a, kan inkhawmna min kaihruaitu atan Pu PC Malsawm Dawngliana, Branch Treasurer a ni ang a, tantu atan nula Lalruatsangi Varte, John Calvin Group, chuan Bible chhiar kaihruaitu atan tlangval B Lallawmkima, Delhi Mission Field-a kan missionary a ni ang a, hemi zan hian thuhreltu atan Reverend C Lalchhuanliana, Delhi Mission Field, North Delhi bialtu Pastor a ni ang. Chuan rawngbawlna report, Delhi Mission Field-a kan missionary te pahnih, Nula Zonunsangi leh Nula Ramdinthari te hnen atangin kan beisei bawk ang a. Chuan special item, Nula CT Ramnunmawi hnen atangin solo beisei a ni bawk ang. Heng bakah hian tun thla rinna thutiam pe duh la pe remchang lo te kan awm chuan kan Branch Treasurer hnenah a pek theih a, hei bakah hian YRC pual mimal tinen cheng 50 kan thawh thin kha remchan angin kan Treasurer hnenah a pek reng thei bawk a ni. Tin, tun kum atana Evangelical Sub-Committee ina Ruahmanna a siam Bible ralchhan tun thla chhunga submit tur kha hun tlem a la awm a, chhang zo tawh te kan awm chuan submit zel ila remchang hmasa berah KGP group ah a soft copy kan rawn share ang a, tun thla chhungin branch hruaitu remchang te hnenah kan theh lut dawn a nia, kha zawng kha kan puan thei a ni e. Tunah chuan ṭanna hun hmang turin tlangval Stephen Lalremruata hi lo sawm ang u. Hello. Oh. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Korinthon hnih bungruk chang khat atanga chang hnih chhiar hmasa ila. Tin, Pathian khawngaihna chu sawtpui loa in hmuh lohna turin amah thawhpuitu ten kan ngen chiam a che u. Hun lawmawmah ka ngaithla cheu a, chhandamna ni ah ka tanpui che a ti si a. Ngaite u, tun hi hun lawmawm chu a ni a, ngaite u, tun hi chhandamna ni chu a ni tih leh hetah Thesalonika bung hnih Thesalonika pahnih bung thum chang 13 te chauh hi unaute u nangni erawh chu an thil tha tih ning suh u. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaih a min vengtu tungkar chhung zawnga Lalpa kan tih tur hrang hrang te kan ti a hmun hrang hranga kan vah velna te min hruai a. I khawngaihna in Lalpa vawiin min la hmuh tir leh a zan inah Delhi Branch K3P te nangmah hma a kawn hun remchang min siam leh avain lawmthu kan hrilh a che. Chutih rual chuan Lalpa kan Pathian kan thahnem lo hle a, amaherawh chu nang chuan Lalpa mi pahnih emaw pathum emaw Lalpa ka hminga Lalpa hun an siam leh an awm khawmna chuan ka awm zel ang i ti a, Lalpa kan zan inah kan hnen a awm la, kan thu zir tur te hmangin Lalpa khawngaih takin min ti chak thar leh la, tin kan member pui rengkhawm remchang lo zawng zawng te pawh nangmah an awmpuiin kai hruai la, tin kan thalai pui zawng zawng te pawh Lalpa kan Pathian khawngaihna hun min pek hi Lalpa kan Pathian bawh pel lo a, nangmahna Lalpa kan Pathian i chhandamna. Lalpa min tlanna hi Lalpa ngaihlu a, hrethiam a Lalpa kan Pathian hmu chhuak a zir chhuak zel thei turin nangmah min awmpui ang che. Tin Lalpa zaninah kan tantu tura ruat te leh Lalpa kan Pathian Bible chhiar ruah kai hruai tura lo ruat sa te pawh Lalpa kan Pathian an remchang lo an awmna khawngaih takin nangmah an vengin awmpui la. Lalpa nangmah an chenchilh la. Tin chutiang bawkin kan member zawng zawng te tin zanina Lalpa kan Pathian kan hun neitu tur te leh Lalpa kan Pathian kan thil tih tur zawng zawng pawh i ropui nan chauh lo nih theih nan a tharin Isua Krista hming kut ropui ah kan rawn dil e. Amen. Chuan Bible char chhiar ruahna hun kha kan lo nei dawn anga kaihruaitu turin nula Vanlalhlupuii Mapuii lo sawm ang u. Zanina Bible chhiar rual tura ka lo thlan chu Korinth thawn khat bungruk chang 12 atanga 20 zoin Korinth thawn khat bungruk chang 12 atanga 20 zo khanin in taksa ah Pathian chawi mawi rawh u tih kha ni a i lo chhiar rual ang u. Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela thil engkim tih a tha kher lo. Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela eng bawiah mah ka inphal lo. Eitur te chu pum tan a ni a, pum chu eitur te tan a ni. Nimahsela Pathianin a ti boral ve ve dawn. Tin, taksa hi inngaih nan a ni lova, Lalpa tan a ni zawk e. Lalpa pawh chu taksa tan a ni. Tin, Pathianin Lalpa chu a kai tho va, keini pawh a thil tih theihna in min kai tho ve bawk ang. In taksa chu Krista peng te a ni tih in hre lovem ni? Krista peng te chu laksakin nawh chi zuar pengah te ka siam dawn em ni le? Hnai lo ve. A nih leh nawh chi zuar zawm chu amah nen pumkhat an ni tih in hre lovem ni le? An pahnihin tisa pumkhat an lo ni tawh ang, a ti si a. Lalpa zawm erawh chu amah nen thlarau pumkhat an ni. Inngaih hi tlansan rawh u. Mihring thil tih sual tin reng hi taksa pawn lamah a ni. Mi ngaih hmang erawh chuan ama taksa chungah thil a ti sual a ni. A nih leh in taksa chu in chhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh, thlarau thianghlim in a ni tih in hre lovem ni le? Mahni ta pawh in ni lova, mana lei in ni tawh asin. Chuvangin in taksa ah chuan Pathian chawi mawi rawh u. Lalpan kan Bible chang chhiar kan tan malsawm rawh se. Amen. Tunah chuan thupui zirna hun lam kha kan lo hawi dawn tawh ang a. Zanina kan thupui tur hi kan hriat ang khan Kristian chhungkua thalai te dinhmun tih a ni a. October atanga December thla chhunga zir tura tih kha a ni a. Chuan a hmasain Pathian thu i lo chhiar ang u. Deuteronomy bunga chang 16 Lalpa i Pathianin thu a pek che angin i nu leh i pa chawi mawi rawh tichuan Lalpan ram a pekah che hian i hmui ngil anga i dam rei dawn nia. Tunah chuan kan thupui hawngtu tur kan lo sawm dawn anga kan thupui sawi kan thupui zanina kan thupui zir tur hi a pawimawh em em a Kristian chhungkua thalai te dinhmun tih a nia. Hem zawhah hianin sawi hona tur kha pali lai a awm a, sawi hona tur thupui kha pali lai a awm a, chumi chu sawi ho theuh thei tur khanin kan lo inbuatsaih bawk dawn nia. Tunah kan thupui hawngtu tur tlangval Jerry Vanlalchhuansanga i lo sawm ang u. Hello. Kan hruaitu sawi ang khan zaninah Kristian chhungkua thalai te dinhmun tih kan zir dawn a. Bible changin nghahna pakhat zawk a rawn chhiar tawh a, pakhat zawk hi kan chhiar ve leh nge. Psalm 33 chang khat na. Ngai te unau te in ngeih dial dial a awm khawm hi a va tha in a va nuam em tih te kha a ni. A thupui rawn dah hi kan chhiar chhuak mai anga a engemaw ni zeh zeuh zeuh te pawh ka lo nei ve mai thei a, a thui lo a, rei lo tura ngai ila tha awm e. Thalai te hi chhungkua ti zahawmtu leh ti hmelhemtu ber kan ni a, chuvangin chhungkua a kan dinhmun hi a pawimawh hle. Chhungkaw thlarau nun keng nungtu leh thlamuanna thlentu kan awm a, nu leh pa te phurrit siamtu kan awm thei bawk. Kristian chhungkua thalai te dinhmun tur tam tak a awm anga chung zinga thenkhat han sawi ila. Pakhatna, Nu leh pa chawimawi. Thusawm pek chuan Lalpa i Pathianin thu a pek che angin i nu leh i pa chawimawi rawh tichuan Lalpan ram a pekah che hian i hmui ngil anga i dam rei dawn nia tiin min hrilh a. Nu leh pa chawimawi dan tha ber chu an thu awi a ni. Mahni inchawimawina a ni tel bawk. Pathianin malsawmna min pek tam ber pawh hi nu leh pa te kal tlangin a ni thin. Hmui ngilna leh dam reina hi Nu leh pa zahna atanga neih theih a ni. Games leh thil dang buaipui avanga koh pawi ei thei lo, biak hleih theih loh ni lova chhungkuain a mamawh hun apianga ei thin thalai mawngzang nih a tha hle. Tawngkam dengkhawng leh mawi lo taka biak loh tur a ni. Helai thu hi Leviticus bung 20 changkua hi kan chhiar lawk ang e. A nu emaw a pa emaw an che loh apiang chu tihhlum ngei tur a ni. A nu emaw a pa emaw an che loh a ni a, a chungah a thisen mawh chu a awm tur a ni. Biakina tawngkam mawi leh zahawm kan hman thin hi inchhunga hman tura kan inzirna a ni a. Nelawm leh ngaihawm tak thuhnuai rawlhna nen nun ho tum zel ila, Kohhran leh rawngbawlna a kan inhman hian nu leh pa te damdawi kan pe a lo ni reng mai. Fate hi nu leh pa tan hriat rengna lungphun kan ni a, lunghlu ni zel ang u. Chhungkaw thla hrang ni lova chhungkaw thla muantu thalai ni thalai hi kan va hlu em? Nu leh pa chawimawi, nu leh pa nei lo, nei tawh lo te, nu leh pa bula awm kher lo te pawh kan awm mai thei a, kan pi leh ka pu, kan pi leh kan pu te min enkawl tu kan chenpui te chawimawi a kha huam vek a ni. Pa pakhat thusawi ka hriat ve reng pakhat chu ti hian a tia, Bible in nu leh pa chawimawi hi dam reina a tih a ti a, hei hi ka chungah thleng dik ve dawn a nih chuan ka dam rei viau ang tiin confi takin a sawi ngam a. Zaninah hian nu leh pa te kan chawimawi vanga Pathianin a min tiam dam reina hlawh ve thei tur thalai engzat nge awm ang tih kha lo inngaihtuahna tur ni ta sela. Pahnihna, inleichina tha siam. Ni leh zan rei ber hi natna avanga dam lohna ni lovin chhungkua inlungrualna a khik lai ni fo. Inleichina tha awmna erawh chuan hmangaihna inrorel thin. Chhung inkhawm hi Lalpa hmaa kan inlanna hun pawimawh tak leh a huhova kan awm theihna hun tha a nih avangin ngaihhlut a pawimawh a, inleichina siamtu a ni. Unaua inluah tan pawh chhung inkhawm neih zel a tha. Kohhran ser leh sang ngaih pawimawh hi ringtu zinga inleichina siamtu pawimawh tak a ni bawk. Chhungkaw inngaihsak, nui ho, thawk ho, ei ho, inkhawm ho thei nih hi a hlu si a, vawn nun zel i tum ang u. Chhungkua hi thawh ho a hlawhtling a ni a, thalai tha chak zawk te hi chhungkua kan tangkai zawh poh leh a hlawhtling mai dawn a ni. Unaute inngeih dial dial a awmkhawm hi a va thain a va nuam em! Psalm 133 chang khata kan chhiar tawh kha. Hmangaihna a awm hawmna hmun hi a nuam ber mai. Pawn lamah hlim hle mah ila inchhung a nawm loh chuan nun hahchawlhna a awm thei lo. Chhungkua ngaihsak tha hman lo khawpin social media kan lo buaipui palh ange. Social media hi chemte ang a ni a, hman thiam chuan tangkai tak, hman thiam loh erawh chuan natna min thlentu a ni thei. Social media inbawih tir lo ila, chhungte laka social isolation a min dahtu ni lo hram bawk sela. Tah hian a thu Bible chang a rawn tarlan hi nichin kan chhiar rual tak kha a ni. Pathumna Kristian taima. John Calvin-a chuan hnathawh hi Pathian biakna a ti a, mi taima tan lo chuan tisa leh thlarauah pawh hmasawn a har. Kan ramah thawhsen loh hna a awm a, thawh peih chin kan thliar vang leh kan inphah hniam peih loh vanga hna nei lo kan en luk zawk a ni maithei. England lal chhungkua te pawh khuan a thlum a al duh duhin ei thei mah se, nikhatah an chhungkaw tana tih nei hauh lovin chaw an ei ngai lo an ti. A tlangpuiin inchhungkhurah mipa in tun aiin tangkai kan zir a ngai, chaw ei tui, hnathawh tui si lo nih palh a hlauhawm. Vanglai hun tawi te hi zirna leh ei leh bar kawngah pawh kan dinchhuah leh kan dinchhuah loh tur hriltu a ni a, chhungkaw hlim leh hlim lo kan dinna tur bul tanna a ni bawk. A tawi zawngin chatuan atana kan inbuatsaihna hun tha ber a ni. Siamtu duh dana taima taka hun hman pawimawh lai ber a ni. Chu milaia hun leh nun thlah dah te chuan kum lian hnu an ui vawng vawng thin. Chhungkua leh rama intodel loh chuan kan zawhawm tak tak thei lo va, kan huaisen thei lo bawk. Hnathawk peih lo chuan ei pawh i suh se tih a ni a, engmah thawk peih lo. Ina tawm zawn ringawt tan phei chuan intlansiakna khawvelah beisei tur a vang duh khawp ang. Pathianin ni khatah darkar 24 theuh min pe a. A hmang thiam apiang te an ding chhuak thin. Hlawhtlinna hi rinawmna leh taimakna atang neih a ni. Pathian rawngbâwl ngai pawimawh ber chungin zirna leh eizawnna kal kawp tir thiam ila. Kan chhiar nawn lawk ngei helai hi. Pathian rawngbâwl ngai pawimawh ber chungin zirna leh eizawnna kal kawp tir thiam ila. Helai hi pawimawh hle mai. Palina, ruihtheih thil laka inserh. Ruihtheih thil hian chhungkua a ti hreawm tak zet a, chhungkaw keh chhia thlen tu lian tak a ni. Inchhungkua zuk leh hmuam ti zat leh sum insum sen zat kan chhut mah teh. Kan hriselna leh kan sum min rawk sak nasa asin. A tha lo tih kan hriat reng chu kalsan tur a ni. KTP member habal, hruaitu meizial heh, group committee member zu inruk ching kan awm palang tih a hlauhawm. Ruihhlo ngai te tana tawngtaina leh pen chhuahna kan neih thin te hi keimahni ngei hian nghei hmasa thei ila, tunai hian kan rawngbawlna in hma a sawn zual ang. Ram leh hnam hmangaih vang tal pawhin zuk leh hmuam hi kan kalsan a ngai a ni. Keini tal Lalpa tana kan inserh loh chuan tiraw. Kan vanglai ngei hian hmangaihna kan ngah zia te, kan fel zia te, kan thil phal zia te, kan insum theih zia te, Pathian kan ṭih zia te, kan chhungten an hriat theih nan taimak i chhuah zual ang u. Picnic party hlimawm ber chhungkua siam i tum ang u hmiang. Sawi ho tur hi kan chhiar tlang nghal ang e. Thalai te hi engtiang kawngin nge chhungkaw timawitu leh timualphotu kan nih theih? Pahnihna, nu leh pa chawimawi theih dan kawng hrang hrang sawi ho ni se. Pathumna, mi taima leh thatchhe kar hlat theih zia sawi zau ila. Palina, social media leh ruihtheih thilin chhungkaw inleichinna leh rawngbawlna nghawng tha lo neih theih dan sawi ni se. Kha kha kan zirlaibu kan zanina kan thupui zir chu a ni. A tawp khar nana kan hman duh chu kan chhungte hian thalai te hi min thlamuanpui a, an inngahna leh an hma hun suang tuah ngamna kan ni ve thin a ni. Pathian zarah kan la dam anga, chhungkua te pawh kan la din ve anga, kan tu leh fa te thalai an rawn nih ve huna an awm dan tura i duh ang ngei a, tuna i that lai hun i hman ngei theih dan zanina kan thupui zirte Lalpan mal min sawm sak theuh rawh se. Kan hruaitun min kaihruai leh tak se. Thupui hawn tha tak mai kan ngaithla thei a, a lawmawm hle mai. Tunah chuan sawi ho tur lam kha kan lo hawi dawn ang a, sawi ho tur kha pali a awm a, kan thupui hawngtu khan a rawn chhiar chhuak tawh tho a, amaherawh chu vawi khat kan chhiar chhuak leng a. Pakhatnaah hian thalaite hi engtiang kawngin nge chhungkaw timawitu leh timualphotu kan nih theih tih a ni a. Pahnihnaah nu leh pa chawimawi theih dan kawng hrang hrang sawi ho ni se. Pathumnaah mi taima leh thatchhe kar hlat zia sawi sawi zau ila. Palina social media leh ruihtheih thilin chhungkaw inlaichinna leh rawngbawlna a nghawng tha lo a neih theih dan sawi ni se tih kha a nia. Sawi ho theuh tum tailang a vai vai a kan sawi kher lo nih pawhin a point mal sawi duh kan awm a nih pawhin tiang khanin hei hun kan la hmang rei lo bawk a, sawi hona hun kha tunah i lo hmang ang u. Midang in ngaihtuah chungin a sawi pakhatna hi ka rilru a awm danah chuan thalai te hi engtiang kawngin nge chhungkaw timawi timawitu leh timualphotu kan nih theih tih hi kawng hrang hrangin a awm thei in ka ring a. Hetia Kristian chhungkua a thalai te dinhmun tih thupui anih chuan Kristian chhungkua lam chu a rawn kawk deuh tih kha chu a hriat theih a. Chumi ah chuan han rin lut hram hram ta ila Kristian chhungkua han tih phei chuan eh thalai te tih ve tur a tam zia hi a hma chuan kan hre lo deuh niin ka hria a, Kohhran hmeichhia lam hi a kawk deuh run thin hian rilru te pawh hian a nei deuh thin a, amah chu thalai ten mawhphurhna kan lo neih nasat zia te, tin Kristian chhungkua timawitu chu leh chuta kan vau chher ber leh a pawimawh ber chu thalai. Thalai te zing an thawh hma loh chuan Kristian chhungkaw tha tak pawh hi in hauh a in nawr thawh reng te pawh ngai ve thei a. Chutiang kawngah pawh chuan Kristian chhungkua hian thalai te hian mawh kan phur nasa hle in ka hria a, engtiang kawngin nge chhungkaw timawitu leh timualphotu kan nih theih han tih ah te pawh hian hei vanduaina te thil tam tak chu thleng thei a, veng chhungah te pawh hian a han thlir tur a ting chuan thil tam tak awm thei nga mar chu tu kan tih bikna ni lovin eh kan nu leh pa ten thei tawpin hna an lo thawk thin a, an hun a lo liam ve a, chutiangah chuan a chhawk tu tur kan awm tawh si loh chuan eh thalai te a chhawk tu tur kan awm tawh lova Kan nu leh pa te chhawktu tur a kan chhawk tura kan lo inbuatsaih ve loh chuan sawrkarna te, sawrkar te lo inthlak a, ram dinhmun te lo danglam a, tin mi in hma an sawn a, eh khatiang khan kan hnufual bik ta thin a ni. Chulaiah chuan pawimawh tih riau pakhat ka nei a, eh kan ramah hian thil ngaihtuah tur amaherawh chu inhnial theih tak pawh la awmin ka hria. John Calvin-a tih te kha a rawn tarlan tak rau rauh ah chuan John Calvin-a hian a ngai pawimawh khawp mai a, kum zabi 60na chho ah te phei kha chuan hetiang chungchang retheihna te Pathian thu hmanga um bona thu lam te rawn buaipui a. Tin, kan ramah hian kawng leh lamah chuan retheihna hi Pathian lawm zawng a maw ni tih lek lek a han inzirtirna deuh te pawh hi awm em aw tih theih tur hian sawi te pawh a awm thin a. Amah chu thuk taka han ngaihtuah chuan mi zawng zawngah kan sawi thei lo anga eng emaw ni a chhan hi chu awm a ni tih kim loh te leh mawhphurtu hi chu an awm ve a ni tih hi chu a chiang a. Chulaiah chuan thalai te pawh in enfiah ngaiin ka hria a. Hetiang a lo thlen changa Kan nu leh pa ten lo tar a, anmahni thlak tura kan lo inbuatsaih ve si loh chuan chhungkaw ti mualphotu leh a ti mawi lotu hi kan lo ni vat thei mai a. Chuvang chuan kan nu leh pa te eng nge ni an An thachhang dawl thei tura theihtawpa kan lo inpuahchah hi ngaiin ka hria a, Pu Vanneitluanga tawngkam takin thawh loh hlawhtlem ai chuan thawh loh hian a tlem zawk a tih ang deuh tak tak khan eng hna pawh ni rawh se kan tihna zawn apiangah hian chhungkaw zawhawmna hi a awm vek chulai chu a pawimawhin ka hria a, nge ni hna hniam leh hna sang bik kha a awm chuang lo a. Chuvang chuvang chuan thalai te hi chhungkaw timawitu leh timualphotu tur hi timualphotu hi ka kan ni thei viauin ka hria a, chulai chu ka rilrua awm dan deuh a nia, pakhatna sawi ho turah hian a rin luh theih hram hram turah ka beisei a, khati zawnga kan ngaihtuah kha ka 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 rilrua awm dan kha. Tin, eh Eng nge ni helai nu leh pa chawimawi theih dan tur kawng hrang hrang sawi ho ni se tih ah te pawh hian thil tam tak thu tam tak hlawhtlinna thu te tiang te pawh kha a awm a, midang sawi ah te pawh lo khek ta ila. Ka rilru a awm dan pakhat chu hmanni khan ih Kohhran Chanchinbu editorial ah pawh khan kan tarlang tawh a, ka rilruah hian la awm reng a, Kristian chhungkua nu leh pa an chawimawi theih dan tur kawng han tih chuan Kristian chhungkaw din ve thei tura kan inpuahchah hi pawimawhin ka hria a, chulai chu ih eng nge ni tumah hi hlawhtling leh Pastor te pawh ni rawh se, i Kristian chhungkaw hlawhtling tak a din han tia a tawpa final han siam ni tak tak hi a sawi theih lo a, bul tan hret hret pawn nitina hmasawn ngai ni vangin Kristian chhungkaw hlawhtling tak din bik tia tute emaw example han siam viau te pawh a harsa in ka hria. Amaherawhchu i Joshua khan an hmelma kawlh sen tak tak te chu an la hneh ang a, an dinhmun te pawh a la chhang a, dinhmun nuam takin an la awm an enge an hmelma kawlh sen pui pui te pawh an hneh ang a, chung an hneh hnuah pawh chuan hmabak tam tak an la nei tih a hria a, Kanaan ram khawizu te tui luanna te, tin a ram thatna leh nawmchenna te Pathian laka an uirena ang te, chutiang zawng zawng te chu a ngaihtuah a. Chuvang chuan chutiangah chuan a mite kha an peng bo ve ang tih a hlo avangin chona ropui tak kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bo kan bawl dawn ni tiin Kha Kanaan ram hnute tui luanna ram an khawizu leh hnute tui luanna ram an luh dawn khan chohna ropui tak mai a siam a. Kha kha ka rilrua awm danah chuan nu leh pa chawimawi theih dan tur kawng hrang hrang an ti. Kawng pakhatah chuan kan rin luh ve danah chuan keimahni theuhah hian chohna kan insiam thar a ngaiin ka hria a, eng chenah nge a chhan chu chumi chin chu ka ti anga chumi ah chuan hemi hi chu zan ina ka thil sawi ah te pawhin chumi chin chu ka inrek bung ang kan tih loh chuan lo sawi tlang vak te pawh i awl thin a, khatiang zel khan Kristian chhungkua dinna kawngah te pawh tin nu leh pa chawimawi theihna tur kawngah te pawh hian kan tih theih tur tawk kan zawn a, mahni kha eng nge ni hmachhawp kan insiam kha a pawimawhin ka hria a, chulai chu kan sawi ve lawk a ni. Sawi ho zel ang. I thalai ho te hi i Christian chhungkua kan awm pawnin i pressure a awm reng a, i a lehlam zawngin ka sawi chuanin i nu leh pa chawimawi kha i kan goal ringawt a nih chuanin i mi thenkhat chuanin Christian chhungkua pawh nu leh pa in hei tha ber ni turin leh thiam thei ber ni tur leh an siblings dang te nena compare te pawn awm a tha laiah i chu chu i work culture a ni tawh a, culture angin Christian culture angin a ni tawh a. Chumi ah chuanin mi thenkhat chuanin i Christian nih an duh tawh lo nih chu i Pathian chawimawi kha tha a mahse thalai ho te hianin i um khawvel lamin i chhungkua hi a chawimawi kher a ngai lo tih hi hria ila midang tana thlamuanna te kan nih theih nan leh i an hrehawm lai te i va pui thei va phone ringawt te thil te deuh deuh te hian chhungkua ah chuan kei chu i kan awm kan dam lai chhungkua kan nei tho a mahse khaw hrang hrangah kan unau te Isua Krista pakhat ni ho te chhungkua pawh kan nei vangin i pressure a awm tho anga mahse i hriat reng tur chu Pathian chawimawi dan chu hei thiam theihna khawvel lam angin en loin Pathian ram zauna leh Pathian tana engtinge kan chhungkua kan vanram chhungkua te nen engtinge malsawmna kan nih thei ang zawng khanin en zawk ila kei chuanin a tha zawk ka ti a chu chu ka lo sawi tur ringawt. Pathian kan thu chhiar kan thu sawi te malsawmna se. Hawtleng kan sawi ve ka hma mite sawina engah nge thalai hi Christian chauh ni lo thalai hrim hrim hian youth hrim hrim hian kan thil demand a zir te leh kan mamawh kan thil tih hianin he khawvel kalphung hrim hrim society kalphung hrim hrim hi a drive enge a keng tel hrim hrim a chu chu Mizo ah pawh a ni a kan demand a san lutuk chuan chhungkua ah enge Thil kan duh leh kan sawi, kan mamawh kan sawi dan a zir zel khan kan nu leh pa te, kan chhungten min tihsak an duh thin a. Ih kan demand a san lutuk chuanin ih kan chhungte lak luhin a phak loh kha chuanin corruption thleng te pawh khanin ih hetah a result kha chu a hriat thei a. Chuvang chuanin kan ramah te ngei pawh corruption te kan do hneh tura eirukna te kan tum a nih chuanin kan demand te pawh kha kan tih tlem a. Enge i kan lifestyle te pawh kan ti awlsam a, Christian taka kan awm hi a pawimawh hle in ka hria, tunlaiah a bikin Mizoramah han ti ta ila enge flex culture te an tia i enge hlawhtling tak a heta thawk rima i ti tang tang ai kha chuanin hlawhtling ang a lang heta nalh ve tak tak a inpho lang te kha kan ngaihsanna te hi a tam em em in ka hria a, i chutah chuanin kan kan zir chian a kan chhut peih te pawh hi a ngai in ka hria Christian thalai te hian i chuanin kan chhungkaw lak luh mila i kan khawsak te pawh a pawimawh hle in ka hria a, tin i thil pakhat kan experience ve mai mai chu zing tawngtai inkhawm kan kal khat che hle in ka hria a thalai te hi. Heng te hi kan nu leh pa te, kan pi leh pu te tunah zingkara Pathian hnena kan tana pawimawh nge tha tur nilenga kan program te, lawmthu sawina te leh tin kan mamawh thlenna te, kan ram ang te, kan society ang te pawh thlentu te an ni a. Heng ho tar tak tak zingkarah rawn inhawl beuh beuh a, biakinn la pan tha tha te an awm laia thalai zawk te Pathian hmaah kunna hun pawh nei lo a kan mu bo bawrh bawrh thin hi chu kan thlak ve zel a pawimawh hei hi Kristianna vawn nun kan duh chuanin zingkar hi malsawmna Pathianin malsawm thuthlung hlui hun atang pawh khan kan hmu thin a, malsawmna pek reng reng te hi zingkarah Pathian bia Pathian hma thing thi thin te an ni tih kha tah hian tan kan lak a pawimawhin ka hria a. Kan chhungkua Pathian hnena thing thi a thlentu leh chutianga lawmthu sawina te kan mamawh te thlentu hi atan hian kan nu leh pa te chauh ni loin thalai te pawh hian mawhphurhna kan lak ve hi hun tawh a, an ni chu tian hun te kal zel anga an lo liam hun te awm anga chungah te chuanin tianga kan kal zel chuanin nge kan biakinn te pawh hi zingkarah hian a ruak hel hul ang a tih tih te hi a hlauhawm a, chu chu kan sawi ve duh a ni a. Tirhkoh Paula chuan tumah kan tih hau tak loh nan zing leh zanah a theih ang ang thawkin kan buai thin a tih kha chuvang chuan Kristian thalai te chu theih ang ang thawk a, tunlai thalai te hi enge kan phun chiar ka ti a, kei chu kan teimak loh vang te pawh a ni anga Nikum te nikum hmasa te inkhawm a awm mang lo tluk a ni a, mahse Central ah te UPSC ah te tling kan tam phah chuang lem lo a ni. A hma a kan lo chhuan lam zawng zawng kha eng nge inkhawm a tam lutuk, activities a tam lutuk a, chuvang chuan a ni ang tih te kha phun mawina mai mai a ni a, ih tling kan tam phah chuang lo a, result chu kan hmu vek a ni. Chung zawng zawng ah chuanin Kristian thalai te chu midang te entawn tura taimak kan chhuah leh zual kha pawimawh. Sawi tur kan la awm em aw. Kan awm tawh lo nia nge zaninah thupui sawi hona tha tak mai kan nei thei a, sawi ho tur pali a rawn tar lan atang te khan kan han sawi ho nia keipawh ka rilru ah tlem azawng a awm a kan tih tawh hmain tlem azawng kan sawi ho tur thupui a rawn tar lan bik atang hianin kan sawi veng a pakhatna leh pahnihna hi lo sawi zawm ta ila nu leh pa kan chawi bawi theih dan kawng hrang hrang sawi ho ni se tih hi pahnihna a awm a. Kan thupui zirlaiah pawh khan kan hmu a, eng nge taima taka hna kan thawk hian leh thuawih taka kan nu leh pa tena tih tur an tih hian an tih an sawi a kan tih mai hian nu leh pa kan chawimawi a, Pathian thuawih nu leh pa thuawih kan lo ni mai a, tin eng hna pawh hi thawk ila rinawm tak leh taima taka kan thawh hianin chhungkua kan ti zahawm a, keimahni pawh kan inti zahawm tel a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a. Tin, e, pathumnaah mi taima leh thatchhe kar hlat zia sawi zau ila tihah hianin kan hre theuh ang a, eng nge zirlai kan nih lai te pawhin thenkhat kan thiante thiam theih tak tak mahse eng nge taima lem lo amaherawh chu exam dawnah an rawn zir a, eng nge position tha tak tak an rawn nei thin a ni. Khatiang te khan awm a, amaherawh chu thiam thei em em lem lo, amaherawh chu taima taka Zir chang chang a ti chang chang, amaherawh chu tawpah hlawhtlinna ropui tak chang an awm thin a ni. Kha kha example pakhat lo ni ta se, kan hnathawhna kawngah a ni emaw, ih khatiangah pawh khanin tehkhin tur tam tak a awm anga, mi tam tak mi hausa sa, eng nge chhung leh chhungkua pi leh pu thlahtute atanga mi hausa sa te pawh an awm. Amaherawh chu ih chu chu chauh ni lo a, taima taka thawk chang chang te hi a tawpah an hlawhtling leh nge nge thin a ni. tih te pawh kha kan hriat tel a tha a, tin helai pakhatna leh pahnihna khan tlemin kan kual lut leh lawk ang a, Mapuia te drama Jeffir drama ah pawh khan kan hmu tawh a, Mapuia fapa kha thil tha kha a ti nasa em em a ni khawlaiah khanin eng nge midang te tanpui ten hun a hmang a tiang khanin eng nge tiang khan pawl ang ten an indin a tanpuina te ti hrang hrang kha an ti a ni, amaherawhchu inchhungah a pa hnathawh ai kha a thawk thei lo. Pawn lama a rawngbawlna leh thil dang KTP a a rawngbawlna te kha a ngaih pawimawh lutuk avangin chhungkuaah khanin eng nge tangkai a tangkai lo ani. Chuvan chuanin keini Kristian thalai member te hi chu inchhungah chhungkua te tana tangkai hmasa ila chumi bakah chuanin enge Kristian thalai pawl ang ani ani emaw thil dang kan tih tur ang te kha tha takin ala hlen theih tho ani tih kha hre thar leh tailang tih kha ka lo sawi dutin palina ah hianin social media leh rui thei thilin chhungkaw in lai china leh rawngbawlna hung thalo a neih thei dan sawi ni se tih ah hianin kan hre theuh anga enge tunlaiah chuanin IG, Facebook, WhatsApp thil chi hrang hrang Twitter khawih tur hrang hrang a tam tawh lutuk ani. Khangah khanin zan rei tak tak thlengin thalai te kan meng a enge Facebook ah inhnialna ho te te topic ho te te ah tiang khan kan tel a zingkara chhungkua te enge chaw ei ho na chaw ei chaw pawh chhungte chaw ei rual pawh a chaw ei hman lo khawp a zan a meng rei a enge thil ho mai mai a pawt a a tuk a khatiang a ti leh thin te pawh kha thalai tam tak an awm ani keini zingah chuan kan awm kher lo pawh a ni thei amaherawh chu khatiang khan chhungkua a enge kan inlai chin na te kha a ti chhe ve thei ani tih kha zanah hian ka lo sawi tel duh bawk a chuan zanina inkhawmna hun tha tak kan nei thei a kan thupui hawngtu hun tha tak a rawn hmang thei bawk a midang te pawh kan rilru a zanina hun rawn hmang thei lo te pawh hre reng ta ila a lo a tha ange tunah chuan kan inkhawm ban lam kan lo hawi dawn tawh anga kan inkhawm banna tawngtai na hun min hmansak turin Pu PC Malsawm Dawngliana kan branch treasurer i lo sawm ang u. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak kan Pa van ropui mi, Zaina K3P Deliverance te inkhawmna hun tha min pe a, thupui pawimawh tak, Kristian chhungkua a thalai te dinhmun tih te zir theia min siam vangin lawmthu kan hrilh che a. Lalpa, thalai te hian tih tur chhungkua kan ngah zia te kan zir chhuak a, Amar chu Lalpa, Kan thinlungah nungin a thawk kher lo mai thei, amarawh chu nangin a tharin min tih nun sak la, Kristian chhungkua din thei turin leh Lalpa Kristian chhungkuaah mawhphurhna kan neih nasat zia te zan inah ah hian a tharin nangman min hriat nawn tir leh la, kan zavai tan kan hun hman zel tur leh kan nun lo kal leh zel turah malsawmna a nih theihna turin Lalpa kan thinlungah nungin nang rawn inpuang zel ang che. Zan inah kan hun hman zel turah Lalpa nangman min awmpui la, mimal tin kan hnathawh leh zel tur te, kan Bible kan chhiarna tur te leh kan thil tih tur hrang hrang plan hrang hrang kan la nei ah te nangman min pui zel ang che. I Fapa Isua Krista hmingin i khawngaihna kan rawn dil a che. Amen.